Awle, a hmasa in thlirtute chubei leh vek ule. Tuṭumah chuan hei Pi Zonunmawii leh Pu Edena ten inneih an tum thu a rawn puang chhuak rep a nia chu chu kan thlir zui dawn a ni. News in a rawn tarlan hi kan chhiar nghal ang. Kan milar Pu Edena leh a nupui hual Pi Zonunmawii te chu vawiin khan Vanglaini office ah court ah inneih an tum thu an chhuah a ni. Vanglaini chanchinbua an inneihna tur thu an chhuah chhan hi sawi buai thei an awm leh awm loh hriat nana thu chhuah an ni bawk. Sawi buaitu an awm leh awm loh hun hi ni thum chhung an hawng bawk a ni, a rawn ti ni a. Chuan, tuṭuma kan en ho ber tura chu a pi Zonunmawi leh Pu Pawltea an lo innei ve hman kha a ni a. Chuan, tuṭuma hei Pi Zonunmawi leh Pu Edena ten inneih an rawn tum leh bawk a ni a, chu chu an video hmasa te kha kan thlir let lawk ang a. Chuanin, Kan en zawh hnuah i ngei dan kha, i hmuh dan kha comment na lamah khan i lo sawi dawn nia. Thiam suh se, khawvel scientist ropui ber ber te ai pawhin kan chung nung zawk tih hi vawiinah hian hre rawh se tih hi ka duh a ni. A lan danah mai chuanin i zo nun hi thil zahthlak lo tur ka ngai a ching nge ching lo kan la hre lo a ni. Thlarau fa mai ni tawh lo tisa fa emi hetiang naupang mihring fa te hi neih leh beiseina te a lo awm em? Thalai kha kan van hre chak ve. Engtin nge chhanna kha? Chu a changtunu chanpual deuh a va ang ve. Mahse hrin ngei chu Pathian in rem a tih chuan ka la tum. Pathian hun ruat ah. A la ching lo. A la ching lo a, a la inhawng, a la nung. A la nung a ni. Awle, kan lawm hle mai. Hei khawi ve ven ni vangin a hma ka pa te chuanin inphelh te ka la tum. Fa la neih ka la tum. Pathian hun ruat ah mahse. Pathian hun ruat ang zelin fa la neih kha an la tum a ni. Pathian zarah inneihna hi a kal tluang turah kan ngai a, Pathian in rem a tih chuan. Tu fa ngei pai ang. Aw, engtin nge chhan dawn? Aw, khalai kha. Aw. Kan van a van pui dawn a van Ka tihna chhan chu pasal tha te chawimawi na hun kan hmang zo a, mawi zu hmun chawphet te kan zawh chuan lei rem ram rem kum 45 keimah chuan kum 45 ka chen hunah tui te hian ka sawi thin. Chutah hei enge ka hrin loh fa tia ka sawi ka sawi mahni ngei pawhin a hrin ngei Pathian hun ruat a thin ka ti tel. I fa ka pai duh a tia. A pai ngei ang. Ani leh Pu Eden in pahnihna zawh fa ah hianin fatir atan fatir a ni tawh mai ang chin inkarah chuan fatir lo piang turah hian Hmeichhia nge in duh a mipa? Tun hma khan nupui te tiang khan kan nei a tikhan kan awm ve thin ta maw? Fa duh zawng te hi ka nei ve thin a, fapa hlir ka nei a, fanu ka dil thin a Lalpa hnenah. Mahse chutah pawh chuan harsatna tam tak ka tawk a. Tunah hi chuan Lalpan min pek ang hi ni tawp mai. A hmeichhia pawh mipa pawh eng pawh ni rawh se. A ni le, Pu Edena chhanna chu kan hre tawh. Pi ber chhanna kan zawhna saw ngai tho hei fatir lo piang tur a awm dawn niin kan hria a. Tah hian Hmasa ber fatir atan hmeichhia nge mipa i duh nangmah i duh a, nangmah duh thlanna ngau ngau bik a. Duh thlanna chuan hmeichhia ka duh. Eh, i duhna chhan kha kan va ka chak ve leh zel a. Hmeichhia ka duh. Aw, hmeichhia i duhna chhan kha. Model atan nia. Nih maw? Ka sawi thiam dan chuan thuthlunga tisa ka zinkawng hmasa pawh fa ka nei a ni. Hmeichhia leh mipa mahse thuthlunga tuna fa neih ka duhna pawh hetah thuthlung a nih chu a. Chuan chutah chuan hmeichhia mipa aia hmeichhia ka duhna chu hmeichhia hi mipa aiin an pau kho zawk a. Kei chuan mipa ka duh a. Ka ti siam ka ti siam. Hriat ngai loh na ah te an lawi ngam a. Hmeichhia in mak ti rawh an lawi ve tawp mai a. Ve mai a, nia mi hrang hrang mize hrang hrang kan awm a khawvel ah hian ih khawi hnam dang ram zau zawk ah te pawh nangni ang te pawh an awm ve tho in ka hria chutih rual chuan kan zawt leh dawk zawk duh che chu tihian Pu Pawla hi Pu Hlimpawlthanga eh pa fel tak mai niin kan hria hmel en pawn mi fel tih a chiang reng mai a ih in an nei chho ta ani hi term neiin mi I neih tih lai kha ka hre chak ang reng a, tram hi nei ve dawn em nge Pu Pawla hi eng nge nakinah kan la zawt tho tho a ni pawh ka lai kha min hrilh thei em nge a hmangaih deuh chhung che i nei tawh dawn tih lai kha hriat a ni lo nge zawk a. Hmangaihna hi hmangaihna min chhang let a nih chuan a inthen theih lo a ni. Chuan chu ih ni e engtin nge kan sawi ang chhung chhungte leh Min hmangaihtu ti mai ang then rual te tan pawn a nei leh ta nei leh ta tih ang ka ni ka inhre vek tho. Chuan mahse tuna mi hi chu ka tia thuthlungah chuan ka nei ta che ka ta i ni. Chuan min rawn thlanna zawng zawng a te nawh chi zuar zu zuar ui ui renu tih kha ang zawng zawng kha Pathian ka ti lo theih lo a ni. Ka tan chuan pasal hi ka nei a nih chuan ka Lalpa ka tih tur. Chumi nih loh chuanin pasal neih hi ka peih lo te ka tia. Chuanin man ka man chu hmangaihna ania khawvel suma hlan thei a ni lo tih te hi ka sawi thin dan ania. A hma ka lo tanpui te zawng zawng. Mahse tun tum ami hi chu ih enge Mizo dan tak pawn ih man leh mual pawh inhlan chu chu te ka duh. Man leh mual hi inhlan tawh em? La inhlan lo. Chu chu ka nu te pawh ka phone a, tunah hi chuanin ih man leh mual te ka man te pawh in dawn ve ngai tawh ang a ti ten. Aw, a nih tak chu. E, a bengvar thlak hle mai. Aw, Pu Paul-a kan zawt ve anga, Pu Paul hei kan inhmuhna hi ih Thenzawl nei ta daih mai hei Zawlbuk daihlim hnuai nuam tak mai Zothlifim thaw heuh karah Inkawm lo tha tak mai kan han nei thei a lawmawm ka ti hle mai a. I i chanchin te kha kan lo hre deuh ri ruang tawh a tlem anga zawng te chu. Enge khawi chhuak ngei ni tih lai kha min han hrilh leh dawn em ni ang? Umm. Kei hi Manipur Senvawn apiang leh Seilian ka ni a. Umm. Sangha Chakua 72 November ni 24 khan he leilung Hmu tur hian ka nu pum chung ata chu ka lo piang chhuak ve a ni. Nia, i kawng te kha bum bo chho ve viau in kan hria missionary ah te in kal dar dar a. I tichuan missionary kal hnuah te pawh khan zu te kha in zuar ang lawp lawp te pawh khan kan hria tak tak a ni em ka lai ka. Aw ni e, kha video ka rawn siam ang khan missionary ah khan Sawtra missionary in ka kal a, Tripura leh Bhutan leh UP a kal tur kha ka nia. Chuan ka rawn sawi ta ang khan Sialma Trinity College ah khan training na min pe a. Khami ka first batch ka zawh khan Tripura ka first batch ka zawh khan a second ah khan UP kal tur ka nia. Mahse kal duh tawh lovin ka a lut in engmah a ti khaw lo lo a, ka atanga chhuak in a ni ti khaw lo zawk a ni tih thupui hmang khan chu Ka zuar ta a nih kha. Aw, a nih chu, a nih chu. I kawng zawh hi a ngaihthlak a nuam ve hran par hrim hrimin ka hria. I chanchin i sawina te pawh ka lo ngaithla ve zawk a. I chutih rual chuan nia hei kan mi tam takin an hriat chak a chu Pi Zonunmawi thuthlunga i nei ta a. I ta i nih thu te pawh i rawn chham chhuak a, i romantic tak mai kan lo ngaithla a nia. I tichuan hemi hma hian nupui neih thu te pawh kan lo hria a ni. Nupui nei a, fa paruk in nei a, pahnih erawh chu vanduai thlak takin an boral a, fa pali la nei tih te kan han hria a. In nu te hi khawiah nge tuna an awm? Umm, tunah hian Churachandpur Rengkai an awm. Umm, Rengkai an awm maw? Tichuan hei tihian I rawn sawi tel loh, i chanchin a rawn sawi tel loh kha a awm ta a ni. Tunah hian Pi Zonunmawi thuthlunga i nei ta nupa angin in awm ta tiraw? Engtin nge in nupa hi inthenna mumal tak in nei nge? Helaiah hmangaihna Pi Zonunmawi hmangaihna i uai zo ta em mi tih laiah kha Bible thu ang deuh hmangaihna ka uai zo ta tih ang deuh khan i uai zo a, i nupui fanaute kalsan khan i nei ta tawp mai thih leh thih dam leh dam tih ang deuh khan ka lai kha hriat ka chak deuh hlek a, mi tam tak hriat chak pawh a ni a. Min hrilh thei ngem aw? Aw, awle a lawm awm e. Ni e, i kha tleirawl nupui ka tia ka rawn sawi tawh ang khan sangkhat zakua sawmkua pathum ah khan ka tleirawl nupui hi ka nei a. Chuan fa kha paruk kan nei a, pahnihin mi boral sana paliin la awm ta. Chuan ka fa te pahnih pawh hi tihian pa enkawl lo Ti mai ila, Pathian kutah Lalpa ka fate hi rochan hlu tak hlu tak min pek, ka enkawl tura min pek mah ni se, thuthlungah ti hian min ko ta si a, ka fate pawh hi engmah ka buaipui thei tawh dawn si lo avangin i kutah ka hlan e, ka hlan let leh a che tiin ka fate pawh kha an lu chungah kut nghatin hriak thihna te ka nei ta, Pathian kuta ka hlan let leh ta ni chu. Chuanin kei lah hi ti hian ka awm ta. Ni e kan nu chungchang, kan nupa chungchang kha a hranpa taka hei Mizoin a inmark dan te inthen dan tam tak kan nei ta, sum chhuah leh inmark peksa kan tih ang chi te pawh hi a awm ve lo va, intha thenin kan awm ta, an ni Manipur-ah an awm ta kei ti he lamah tiang khan mahse a tha kan chhiat leh that kawng engkimah chuan kan inbe che lo va, kan inpui bawm reng a, chutiang chuan hun kan hmang chho a ni. E, tunah hian in nu nen la inbe reng tho a? Aw, kan inbe reng tho. E, a ni maw? A ni leh in nu hei in nu thar ti mai la, Pi Zonuni nen hian a inbe ve tawh em? An la inbe lo. A ni tak chu a. Hei kan la thar lam A la thar lam viau mai a. E khai a ngaihthlak a nuam chho viau a ni leh maw. Aw tuna video en atang khanin i rilru ah a final na ah khan enge lo lang kha comment na lamah khanin lo sawi la chuanin tuna Pu Pawltea leh Pi Zonunmawi inkawpna ah pawh khanin a Pu Pawltea khan Enge thuthlung avangin ka nupui fanau te ka kalsan a ni, kan intha then a ni, a rawn ti a ni a, kha kha enge ngaihdan lo sawi ve la chuan tun thuma a pi zawn Nunmawi leh Pu Edena te inneih a rawn tum thut naah hianin Pu Pawltea hi mi tam tak chuanin a rilruhna dawn a ni tih khanin an sawi chuai chuai a ni, chu chu Pu Pawltea khanin a awm dan a sawi kha i dem em? Kha kha i dem a nih chuanin comment na lamah khan lo sawi la, chuan Pu Edena te inneih tum chungchang velah hi enge hmuh ve dan hrim hrim i lo sawi ve leh hrim hrim dawn nia.